August ni kua 2021 a ni a. Hringnun Lamtluang Project thuchah lo ngaithlatute Lal Isua Krista hmingin chibai ka buk cheu a. Vawiin pawh hrileng karah fimkhur tak, him tak leh hlim taka in nun in hman ngei theihna turin duhsakna ka hlan a che u. Tukin hian hmui kawngkhar vengtu tih thu hmangin Pathian thu kan ngaithla dawn a ni. Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Psalm number 141na chang thum. Aw Lalpa, ka ka bulah hian vengtu thut tir la, ka hmui kawngkhar hi veng ang che. A thu kan chhiar te Lalpan malsawm rawh se. Amen. Tukin thupui atana hmui kawngkhar vengtu tih ka rawn thlan chhan a chu. Ringtute hi kan hriat miah lo a min vaw chhe fo thin te, kan nih tur ang min nih phak tir lo fo thin chu kan ka, kan hmui, kan lei hi ni fo mai. Kan lo inchik ngai em ka hre lo a, ringtu sawi awm loh tak hi kan ka atang hian a chhuak fo mai kan inring hman lo fo a. Chulaiah chuan hetlai Psalm number 141 na tlai lam tawngtaina dilna ang hian kan lei leh kan ka te min min ven sak tur hian Pathian hnenah kan dil ngai em tih hi mahni lo inzawt ta ila. A mak khawp mai a mihring hi mi chanchin tha lai aia tha lo lai sawi nuam ti kan ni a. Mi an lo hlawhtlin chuan an chet chhiatna lai, an hming hliauna lai lo sawi chhuah phet tum thin kan ni a. Min fak an hlawh chuan an fak hlawh lohna lai zawk a lo sawi tel hram duh thin kha kan ni a. Chuvang chuan kan chanchin tha lo zawk hi kan insawi tawn a. Kan ka atang hian thu mawi lo zawk hi a chhuak fo mai a ni. A kianga thu mawi hnai taka awm reng a pawi a mawi lo zawk hi kan ringtute ngei ngei pawn kan lo hmang leh thin a. Chulaiah chuan kan hmui kawngkhar hi ven that a ngaihzia. Ringtu chuan a hmui kawngkhar hi a veng tha tur a ni, hmui kawngkhar vengtu a ni tur a ni tih lai hi a thara kan hriat nawn a. Kan zir thar zel hi pawimawh hlein kan hria a, chhungkuaah pawh ni thei e, khawtlangah pawh ni thei e, kohhranah pawh ni thei, kan ei leh bar zawnna kawngah te pawh ni thei a, kan nitin nun hrim hrimah hian kan tawngkam hman te hi Pathian thu nena inmilem, ringtu tih awm a ni em? Social media kan tawngkam hman te hi an thlir kual ta ila. Kan inthian thatna tilang tura kan tawngkam hman duh te pawh dengkhawng tak tak leh tawngkam mawi vak lo thiante intih bawih bawih te hi inpawhna maw kan ti ta. Miin a thianpa ualah a va tih bawih bawih ngam chuan a va post tu leh a post na ual neitu te kha an inpawh hle ah kan ngai ringawt mai. Chu rilru chu kan than lenpui mek a, chuvangin social media comment tam zawk te pawh i en rawh u. Tawngkam mawi hnai lo hi kan lek lam nasa ta em em mai ni. Heng ho mai mai a kan ngaih thil te a hoh loh zia hi kan chhut thin lo avang hian muang changin, zawi muangin kan rinna nun ngei ngei pawh hi A tawlh hnung hret hret a ni tih lampang hi kan chhut lem lo a. Lo chik mah rawh, tun hunah hian Pathian thu nena inmawina tawngkam mawi hnai hlir hmangtute chu a inla chuti khati tih te an hlawh zawk lek lek ta mai. Amaherawh chu kan hriat reng tura chu mihringte hi kan inrem loh fo thinna chhan chu kan lei kan ka kan ven thin loh vang hi a ni a. Kan rawngbawlpui te ni maw, chhungkua kan chen ho pui te maw, kan thian ho a ni maw, kan thawhpui te maw, enga pawh ni rawh se kan kara khi siam thin tu chu kan suangtuahna te ai mahin kan lei leh kan ka hi a ni. Eng ang pawn lo ngaihtuah thin pawh ni ila chu chu mi in a up bo thei a, thup bo thei a. A lan chhuah tir miau loh chuan an inkarah inngir nghawlna a siam ngai lo. A sawi chhuah avang tak te, a tih lan avang tak te khan inrem lohna a siam thin a ni. Mahse Pathian thu chu remna siamtu nia midang nena inrem turin Pathian thu chuan min duh a. Remna fate kan nih anga midang nena inrem tura Bible chuan min duh. Chu rem leh muanna siamtu ni tura min duh kan hlen chhuah theih loh thin fo na chhan chu. Kan lei, kan ka kan ven that tawk loh vang hi ni zel. Chhut mah rawh u. Nu ho an an han ti ti tak tak mai hi chu Pathian thu atangin Nazareth tlangval chanchin atang khan an thenawm tlangval chanchin an lut a. An khaw loh zia te, an that lohna lai te kha an sawi zui leh mai thin. Mitin hian chanchin tha lo chu kan nei vek. Amaherawh chu kan chanchin tha lo lai mi zing kan insawi chhuah sak nulh nulh hian kan va sawi chhuah sak te tan khan sawtna a awm lem lo a, keini tan lah hlawkna a awm lem lo. An beng a lo thlen leh meuh chuan an tan natna zawk a lo ni, an tan hling lianpui kha kan lo ni thei ni. Mi a that lohna insiam tha tura ka duh a nih chuan ka thiante bulah emaw, Social media ah emaw, amah hrilh leh thei turte kiangah emaw ni lovin ama hnenah sawi ila. A tirah khan a dawngtu tan khan lawmawm vak lo pawh ni sela, midang kianga i sawi sawi ai kha chuan a bulah a that lohna lai, a tlin lohna lai i hrilh i hrilh mai khan a tan a lo rei zel a, a lawmawm telh telh zawk ang. Amaherawhchu Mizote hi kan ni bik nge ka hre lo a. Kan that lohna lai, kan tin lohna lai midang bulah te social media te sawi nuam kan ti a, a hre ber nih kan chak a, a sawi hmasa ber nih te kan chak a. Kan lei leh kan ka kan ven that loh avang hian thu tak pawh buaipui hman hlei loin mi chanchin tha lo laiah bawk hian kan lo buai leh thin. Chanchin tha aia mi chanchin tha lo lai kan buaipui tawh hi chuan kan nunah chanchin tha in hmun a chang lo hle. Ti ila kan sawi sual tam lo ang. Ngati nge kan tih chuan chanchin tha chu midang siam tha tu tur, midang hlimna thlen tu tur, midang malsawmna thlen tu tur, midang nena inremna siam tu tur a nih vangin kan hmui kawngkhar veng tu ni tel nghal tur a ni. Kan chanchin tha neih, keimahni ina kan chanchin tha neih, a hmangaihna kan chan, a khawngaihna kan chan, chhandamna kan chanah hian kan hmui kawngkhar hi a veng tel lo a nih chuan, Vawiin hian zir tur kan la ngah hle tihna a ni. Kan hmui kawngkhar ven thu kan sawi vang hian mi lawm zawng ringawt hi kan dam chhungin kan sawi dawn e tihna lam a ni lo. Amaherawh chu tul hlei lo ah mi chanchin tha lo lai lo sawi ve phet kan tumna te, lo zeh ve hram kan tum thinna te hi Lal Isua Krista ni se engtin nge tih ang? Pathian thu nen a inrem em, Bible nen a inrem em tih kan ngaihtuah chuan heng kan sawi thin tam tak hi kan tawpsan thei ang. Krista hmangaihna, a khawngaihna avanga min chhandamna hi kan hmui kawngkhar vengtuah kan hmang a nih phawt chuan Chhungkua inremna a siam ang a, thianho karah inremna a siam ang a, rawngbawlpuite leh thawhpuite karah pawh inremna a siam ang a, he khawvelah hian hmangaihna tundinin a lo awm leh ang. Inremna tel lo chuan hmangaihna hi a tundin theih ngai lo. Chuvang chuan inremna siam turte hmangaihna kan tundin leh theihna turte in haw u. Kan chanchin tha hriata hi kan hmui kawngkhar vengtu atan hman theuh tum ila, a khawngaihna avanga chhandamna kan chan hi mahni hmui kawngkhar vengtu min nih tirtu a lo nih theihna turin a thu kan sawi te Lalpan kan za tan mal min sawm rawh se. Amen.